Pathian hi a ropuiin thil ti thei tak a ni a, thil engkim hi a hre vek tih i hria em? Dik tak chuan a mit chu hmun tin ah a awm a, engmah hi a hriatna ata kal bo thei lo a ni. Lal Davida chuan hei hi a hre chiang em em a, chuvang chuan Psalm 33 naah chuan, Lalpa chuan van atang khian a thlir a, mihring fate zawng zawng hi a hmu thin a, lei a awm zawng zawng hi a awmna hmun atang khian a rawn thlir thin. An za thinlung siam thin a, an thil tih zawng zawng ngaihtuah thintu chuan a ti a ni. Pathian ropui zia hi han ngaihtuah teh, khawvela mi tinte tawngtaina leh duhzawngte chu a hre thei a ni. Amaherawh chu a chhang vek tihna erawh a ni lo. Pathian hian tawngtaina au thawm thenkhat ngaihthlak lo a nei a ni. Chu chu vawiina kan sawi duh chu a ni. He video ah hian Pathianin an tawngtaina a chhan loh mi chi sarih te kan rawn tarlang dawn a ni. Chung mi chi sarih te chu Bible in a sawi Lalpa lung ti awi lo leh an dilna a ngaihthlak loh te an ni. Pakhatna, rinna nei lo mi. Numbers bung 13 ah chuan Mosian Israel fate chu Lalpa ramtiam lam panin a hruai a. Lalpan an hmelma hneh tura a thutiam a hriat nawn tir thu kan hmu a. Kanaan ram an thlen chuan mi 12, hnam tin atangin pakhat zel Lalpan ram a pek tur chu en thla turin a tir a. Amaherawh chu, chu hmun chu Amor ho milian pui pui, awm khauh zawk leh chak zawk te chenna a nih avangin an zinga sawm chuan an hlau ta a. Lalpa thutiam ring tawh lo leh phun nawi mek mipuite hnenah chuan chanchin tha lo an rawn thlen belh ta a ni. Chuvang chuan Pathianin chutiang mite zingah chuan Josua leh Kelepa tih loh chu tumah ramtiam an luh loh tur thu a tiam a nih kha. Chu mi hnuah chuan mipuite chuan simin inremna siam an tum a, mahse a tlai tawh lutuk. An tawngtaina pawh Lalpan a ngaithla duh tawh lo a ni. Chutiang bawkin miin Pathian thil tih theihna a a rinna a hloh a, a hmaa phun nawi chuan an chunga harsatna lo thlengah te chuan Lalpan an tawngtaina a beng a khar thin. Chuvangin, i rinna aia harsatna i dah len zawk a, i nun a i phun nawi reng a nih chuan tunah ngei hian ti tawp rawh. I tawngtaina Lalpan a ngaihthah hlauhawm a ni. Israel mite chu an sualnaah ngaihdam an ni lo va, a man an hmu a ni. Mahse i tan chuan a danglam thei a ni. Kraws-a Isua thisen zarah kan sual zawng zawng ngaihdam a ni. Kan tihsualte kan sim phawt chuan a pahnihna chu an sual sim lo te hi an ni. Isaia bung 54 ah chuan, Ngai teh u, Lalpa kut chu chhandam thei lo turin tih tawiin a awm lo va, a beng chu hre thei lo turin a ngawng hek lo. Inkhaw lohna te chu nangni leh in Pathian inkarah tlain a ti then zawk cheu a ni. Benga a hriat duh lohna turin insual te chuan a hmai chu a hliahsak bawk cheu a ni. In kut te chu thisen a tih bawlhhlawhin a awm a, in kut zungtang te lah khaw lohna a tih bawlhhlawhin a awm si a. In hmuite chuan dawt a sawi a, in lei chu suahsualna thu sawiin a phun nuah nuah thin a ti. Mosia hun lai ang bawk khan, Zawlnei Isaia hun lai khan Israel fate chu Pathianin an tawngtaina a ngaihthah sak a. Hei erawh hi chu Lalpa hma awm reng ai chuan sual nun an duh zawk vang a ni. Pathian dang chibai an buk a, an duh dan ang zelin an khawsa a ni. Chutah Pathian chu a thinrim ta hle a, anmahni chu hawisan a tum ta a ni. Tin, sual hi mihring leh Pathian inkar inthenna thlentu, daltu lian tak a ni. Kan nunah sual kan khawi reng hian sual kan ni tih kan inhre lo. Chuvangin Pathianin i tawngtaina a chhanna tur dang thin, kan tisa duh zawng thil te hi bansanin sim rawh. Hei vang hian kan famkim a ngai tihna a ni lo. Pathianin min ngaihthlak theihna tura kan tih tur chu misual kan ni tih hriat a, kawng dik lo kalsana sim hi a ni. A pathumna chu Pathian aw ngaihthahtu te hi an ni. Thufingte bungkhat chang 24 ah chuan, Ka ko cheu a, in duh lo va, ka kut ka phar a, tuman in ngaisang lo va, ka remruat zawng zawng chu engmah lova in ngai zawk a, ka zilhna reng reng in pawm duh lo va, chuvangin kei pawh in van duai ni ah chuan ka nui ang a, in hlauh hun a lo thlen chuan ka nuihsan ang cheu. In hlauhna thlipui anga a lo thlen a, In vanduaina, thawnga lei vir anga a lo thlen a, hrehawmna leh manganna in chunga a lo thlen hunin, chutichuan min ko vang a, nimahsela ka chhang lo vang, zing takah min zawng ang a, nimahsela min hmu lo vang, a ti a ni. Helai changah hian Lal Solomona chuan Pathianin a thurawn ngaihsak lo, a finna hmusit, thinlunga Lalpa tihna nei tawh lo te tawngtaina chu a chhang dawn lo tih a sawi a ni. A aw ngaihsak lo te tawngtaina chu a chhang lo vang. Chuvangin i tawngtaina chhan i duh chuan Lalpa thu lamah i beng leh i thinlung i hawi tir hmasa ber tur a ni. Engtin nge a aw chu i hriat theih ang? Bible chhiar leh tawngtai te. A mi thianghlimte inkhawmna hmuna kal te, fakna hla ngaihthlak te leh sermon ngaihthlak te hi a ni. Chu bakah Lalpa awi hriat hunah chuan thu i awi a pawimawh hle bawk a ni. Thufingte bungkhat tawpah chuan ka thu pawm apiangte erawh chu him takin an awm ang a, thil tha lo hlau lovin an awm hle hle ang tiin a thu awi zawng zawng te chu thlamuang takin an awm ang tih min tiam a ni. A palina chu midangte tanpui ngai lo mi hi an ni. Thufingte bung 21 chang 13 ah chuan mirethei au thawma beng chhungawng chu a ni pawh a au vang a, nimahsela ngaihthlak sak a ni bik lovang a ti a ni. He chang hian midangte nena inpawi duh lova mi harsa zawkte hnena kut i thaw ngai loh chuan taksa lamah emaw, rilru lamah emaw, thlarau lamah emaw pawh ni se, i tawngtaina chu Pathianin a ngaithla bik lovang tih a ti lang chiang hle a ni. Bible i chhiar thin pawh a ni thei, i inkhawm thin pawh a ni thei, fakna hlaisa thin pawh a ni thei. Mahse tanpui ngaite i tanpui thei lo a nih chuan Pathian pawhin chutiang bawk chuan a ti ve ang che. Mathaia bung 25 chang 42 ah chuan, Ka ril a ṭamin nangin ei tur min pe lo va, ka tui halin in tur min pe lo va, Mikhual ka niin mi thleng lo va, saruak ka niin puan mi sin tir lo va, damlo leh tan ina ka awmin mi kan si lo, a la ti ang. Chu mi hunah chuan ani pawhin, Lalpa, engtikah nge rilṭamin emaw, tuihalin emaw, mikhualin emaw, saruakin emaw, damlovin emaw, tan inah emaw kan hmuh che a, rawng kan bawl sak lo che, tiin an la chhang ang. Tin, ani chuan an hnenah, Ti tak meuhvin ka hrilh a che u. Heng mi te ber te zinga mi pakhat chunga in tih loh chu ka chunga ti lo in ni, tiin a la chhang ang. Tin, chung chu kumkhaw hremna an kal ang a, mi fel te erawh chu kumkhaw nunna an kal ang, a ti a ni. A pangana chu kawppui te chawi mawi lo mi hi an ni. Thawnkhat Petera bung thum chang sarihah chuan, Chutiang bawkin nangni pasal te u, in nupuite nen in khawsak danah bel ke awl zawk an nih hrethiam ula, khawngaih thil pek, nunna chanpuitu cheu an nih hriain chawi mawi rawh u, tichuan in tawngtaina te dal a ni dawn lo nia, a ti a ni. Helai changah hian Petera chuan nupa inkawp te inchawimawi tawn a pawimawh zia a sawi a. He changah hian pasalte tan chauh a sawi angin lang mah se, thuchah chu an pahnih tan a ni. An nuna mawi chuan Pathianin an tawngtaina a ngaithlang a, an duh angin a chhang ang. Mahse nupa inkara inzah lohna emaw, inngaih-nepna emaw awm chuan an tawngtaina chu dalin a awm thin. Pathian ngeiin inneihna hi chawimawina ropui tak a nih avangin kan zah tur a ni. Chuvangin, nupui pasal nei tawih nih chuan i kawppui nena inrem taka awm a pawimawh hle tih hria ang che. I kawppui nena inrem taka awm chu Pathian malsawm tawnna mai ni lovin i thlarau nun tan pawhin a pawimawh hle a ni. Dik tak chuan mihring kan nia, nupa inkara inhauh chang leh inrem loh chang a awm thin. A pawimawh ber chu heng inrem lohna te hi a rang thei ang ber chinfel dan kawng kan zawng tur a ni. Tichuan Pathianin kan tawngtaina daltu awm lovin a chhang reng dawn a ni. A parukna chu mi aa tak te hi an ni. Isaia bungkhat chang 13 ah chuan Pathianin ti hian a sawi a, Thil pek mai mai te chu rawn keng tawh suh u, englo rimtui chu ka tan thil tenawm tak a ni. Thla thar te, chawlhni te, khawmpuia insawmkhawm mai mai te chu ka ngai thei tawp lo mai. In thla thar te leh in hun bi neih kut te chu ka rilru chuan a hua a ni. Ka tan thil hnawksak tak a ni. Tuar ka ning tawh e. Tichuan in kut in phar hunah pawh in lakah ka mit ka thup tawng a. A ni, vawi tam tak in tawngtai hunah pawh ka ngaithla lo vang. In kut te chu thisenin a khat ta si a, a ti a ni. He video bula kan hmuh ang khan Israel fate hian milem biakna, thuawi lohna leh helna nena khatin an nun an hmang a. Pathian ngaihdamna chang tur chuan ran an that a, inthawina an siam a, rimtui an hal a, ruai ropui tak tak an hmang bawk. Amaherawh chu, an nun sual tak chu an thlah tham chuang lo. Chuvangin Lalpa chu heng mite ver vekna avang hian a thinrim ta a, Ka ngaithla lo vang cheu, a ti a ni. A hminga Kristian intite tawngtaina chu ngaithla lo vang. Sakhaw mi tak anga lang, ring taka tawngtai thin, midangte hmuh lai chauha hlim hmel siam thin te hi an ni. Heng mite hian Pathian ram thu leh hlutna te an hrilh a, mahse an nun an hmang lo. Chuvangin ka ngaithla lo vang. In tawngtaina ka ngaithla lo vang, a ti. I tawngtaina Pathianin a chhan i duh chuan mi aa tak ni suh. I nihna lo angin lang suh. Isua'n i nihna tak tak leh i tlin lohna te hria. Rinawm tak leh hmasawn tumtu nia duh zawk. Kristian thahnem ngai tak, thianghlim tak anga inlan ai chuan chak loh chang leh rinna nena inmil lo a hun kan hman chang chu a awm. Chu chu thil dik lo a ni lo. Mahse, mi aa tak chu hmai kawr vuah te hi an ni. Chu chuan Lalpa ti lungawi lo tak zet a ni. A pasarihna chu mahni hmasial te hi an ni. Jakob-a bungli chang hnih tanga chang thumah chuan, In chak a, in nei si lo va, tual in that a, in awt a, in nei thei si lo va, in inhnial a, in indo va, in dil lo avangin in nei lo va, in dil a, in dil dik lo avangin in hmu lo, in nawmsak nan hman in tum si a, a ti a ni. Kan tawngtaina te Pathianin a chhan loh hian khawngaih kan dil tan a, kan lungawi lo a, min chhan loh chhan hrethiam lovin kan awm thin. Dik tak chuan, kan dil tam zawkah hian Lalpa chu mahni hmasial taka kan dil avangin a ngawi reng thin. Chuvangin, i tawngtai hunah Isua man leh khen beh a nih hma lawka Gethsemane-a tih ang khan, Lalpa hnenah i thinlung chu hawng la, i duhzawng te sawi la, mahse, he thil chunga thutlukna hnuhnung ber chu a kutah dah rawh. A nihna takah chuan Pathian chauh lo chu midang tumahin i nun tan a tha an hre lo. I duhdan kalh deuh a nih pawhin thil thleng zawng zawngah tum a nei a ni tih hrethiam ang che. Awle, heng mi chi sarih te hi an tawngtaina Pathianin a chhan loh te an ni. I tawngtaina chhan i duh chuan Lalpa nena inpawlna daltu, heng i nuna daltu zawng zawng hi paih vek rawh. Chutiang i tih chuan i thlarau nun chu a danglam ang a. Lalpan i tawngtaina chu a hun takah leh a duh danin a chhang reng ang tih ka ring tlat a ni. Kan video te i lo thlir avangin lawmthu kan sawi a, video dangah ka inhmu leh dawn nia. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.